Vakul Channel entu leh ngaithlatute chibai vek u le. Vakul Channel hi Alpha Mizo Production YouTube channel chhungkua tho an ni a, hei hi harsatna kan neih changa video kan upload nana kan siam a ni a, YouTube lampang hi an khirh ve em avangin hrem han tawh lawp lawp chang te awm thin a, hetiang changa video han dah nana kan tih a ni a. Amaherawhchu Pathian hruaina kan chang a, tunlaiin helama dah ngai khawpin harsatna kan tawk lo va, thil lawmawm lam a nih rualin hetiang anga channel kan siam ve ta rau rau a nih chuan story lampang te tin true story a tak taka thil thleng te pawh dah chho ve zel ila tiin rilru kan siam a, kan channel te min lo subscribe ve vek tur pawhin kan han ngen hmasa cheu a ni. Tun tumah hian pa fa innei te leh real life intawn dan chungchang kan ngaithla dawn a, a hmasain real life hi mi tam tak chuan kan lo hre tawhin a rinawm a, youtube channel tunah hian an nei a, an youtube channel ah hian bengvar thlak tak tak te leh rilru khawih tak tak video tam tak an nei a, tunlaiin eng emaw harsatna avangin an active thei lo va, an channel te pawh lo subscribe ve turin kan han sawm cheu a, tin video tam tak en tur an dah tawh a, hetiang anga youtube channel an neih hma daih hian real life hian print media angin hun rei tak hetiang mi harsa te mi vanduai te zawng chhuakin an chanchin te hian lo tarlang tawh thin a, hei pawh hi youtube channel an neih hma ami a ni a, hetiang anga chhiar min han phalsak te pawh hian chungah kan lawm tak zet a lawm thu kan sawi a ni. Tun tuma thil thleng pawh hi kan sawi tak ang khan print media anga an kal laia an thil tawn a ni a, kum sangkhat zakua sawmkua pakhat chho bawr vela thil thleng daih tawh kha a ni a, mahse langin he thu He chanchin hi a tak taka thil thleng rilru khawih tak mai a ni a, Mizo society ah hian hetiang thil hi a awm thei ang tih pawh kan ngaihtuah loh thil te pawh niin a lang a, chuvangin mi tam takin he thil story atang hian ngaihtuahna thar te pawh kan neih phah theih kan beisei a, tun tumah hian he thu lungchhiat thlak tak mai hi kan ngaithla ho ve dawn a ni. Pa fa inneite leh real life an intawng. Palai hmel a hmuh laiin amah hringtu a pa ngei mai chuan a sual hlawhtling ta. He thil thleng hi silaia min kah hma a ni. Tunah chuan engmah ti thei lova ka awm tawh vangin vanduaina ka tawh dan ni lovin min hringtu ka pa nena nupa kan nih dan hi sawi hmasa ila a inkai kual nalh deuhin ka ring. Mi tam zawk chuan mahni hringtu nena han inneih tak chu In hrethiam lo ngei dawn a, mak in ti hle dawn tih pawh ka hai lo. Mahse, ka dem hauh lo che u. Chutih laiin a chhan leh vang in hriat hunah chuan min dem lutuk bikin ka ring lo ve tho mai. Hetiang ang chhungkua hi tunah chuan Mizoram hmun thenkhatah kan awm ve ta nawk mai a, thenkhat chu nupui then chuang si lova mahni fate nupuia nei ta mai pawh an awm ve tlat. Khatiang boruak kan neih lai sangkhat zakua sawmkua pakhat kumah khan Mizoramah kan lar em em mai a, khawtin hian min hria emaw tih theih a ni. Chutiang khawp chuan Mizo mipuiten mak min ti em em a, an thin a thawng a. Ka pa fa ka paina chuan a ni lo zawngin min ti lar a ni ber mai e. A hun lai chuan a zahthlak tak tak a nia aw. Tunah erawh chuan kan khawmi ngei te pawhin ngaiah min neih tawh a, an sawi an sawi peih ta lo bawk a. Kan intih mualphona chin awm bawk mah se kan chhungkaw tana thil tha thlentu a nihna lai a awm ve bawk avang leh nula tlangval inngaihzawnna inhmangaihna tel lova hmeichhiat mipatna hmanin nawmna min pek loh zia hriatna tha tak a ni a, mipuiten a tha zawnga finna eng emaw tal kan neih theih nan ka sawi bawng bawng tawh mai dawn a ni. Mi thenkhat chu van nei tur reng apiang emaw tih tur khawpin an chhungkaw khawsak a nuam em em a, rual awt lo takin an awm thin. Kei erawh chu ka pian tir atangin vanduaina hruiin min phuar bet nghal a, Ka upat hnu thleng pawhin chu hrui lak atang chuan ka la tal chhuak thei lo a nih ber hi maw. Ka vanduai bur tan nan ka pa khawlai fa ka han ni phawt a. Tumahin nih an chak loh leh an duh loh ber sawn nihna vuan chungin he khawvel eng mawi takah hian ka rawn tap chhuak a ni. Hmanlai kan pi leh pute atang tawh a an hmusit lunga den hlum tlak khawpa an ngaihsan loh sawn ka nih miau avangin mi a ber pawhin ka nu leh pa chu an innei reng reng lo tih an hrethiam ngei ang. Ka pian hmain ka pa hian nupui hran a lo neih tawh a, fa pathum an nei nghe nghe a, nakinah heng mite hi ka u te tiin ka sawi tawh mai dawn a, ka nu tak u te pawh an tel nawk ang a, kan hrethiam turah ngai ang aw. Min hringtu ka nu awmna Sabual khuaah chuan ka naupan hun tam zawk chu ka hmang a, sawn pai hmeichhia chu mi zah kai ngaihna vak a awm lo ve. Nimahsela ni chuan chhel takin min pawm a, khawtlang en dan te chu dan chang te awm ve bawk thin mahse dawhthei takin a tuar mai a, zak tak chungin a kim ki ve fo a. Nimahsela kei nau sen a mal chunga mu a hnute hnetu lam a thlir a, hlimna a hmu ve thin. Ka nu kha boral tawh mahse ka tan chuan a hlu a, a huaisen ka ti ngawt mai. Ka tana tawrhna zozai te kha tun hnuah ka ngaihtuah let hian a ropui ka ti a, harsa chung chunga sikul min luh tir te rual ka awh a hlo avanga harsa taka rim taka ram hna a thawk te kha ka tan a hlu em em a. Lalnu ropui liani ai pawhin kei ka tan chuan a nep bik chuangin ka hre lo. Mi nuih tet tetna hnuaiah ani chuan nu nih ropui zia a hre si a. Ka nu bulah chuan kum 12 mi ka nih thlengin ka awm a, ka seilen hnuah ka rualpuite aia ka mawl fal bik loh nan harsa takin sikul min kaltir a, mizik tluak lo tak chu a ni bik lo ve. Kum 12 mi chuan inchhung khurah pawh tih theih eng eng emaw kan nei ve tawh a, kan tangkai ve tawh a ni. Ka nu u te bulah lehkha zirin kum hnih ka awm leh a, ka pa fa hmasa te zingah hian pastor te pawh an awm ve tawh a, keini lam kan harsat bawk avang leh inmamawhna a san avangin an awmna khua Khua kan thup sak ang. Chutah chuan ka han awmpui leh a, an hnenah pawh matric ka exam ve hial a, vanduai thlak takin ka fail. Matric ka fail hnuin zirna chhunzawm tawh loh ka duh a, school pawh ka chawlhsan ta a, a hnuah khaw dangah an awm thla leh a, an chhangchhiat em avangin ka zui thla zel lo thei lo. Eng emaw chen ka chhawk zang khai ve thei chu an lawm hle a, duat pawh min duat hle. An hnenah hian kum ruk lai ka awm a ni. Aizawla ka chhungte awmpui pah a matric tal chhunzawm turin ka inbuatsaih a, nimahsela eng emaw harsatna awm avangin ka zirlaibu nen min duat a min ngai em em tu ka pa te khaw lamah chuan ka duhthlanna in ka chhuk thla ta a ni. Ka chhuk thlak kum hi kum 1991 kha a ni a, chutah chuan nula kum 21 mi ka ni ve tawh. Kan hun lai chuan nula puitling pasal nei ngam rual kan ni ve tawh tihna a nih ber tawh mai chu. Ka pa bulah hian khawsa ngai lo mah ila, ka bula rawn kal chang hian min duat em em a, ka unau a fa hmasa te, midang te pawh hian min thik hial thin. Nimahsela e, chu chu kawng dik lo zawhna leilawn em ni dawn le? A hnena ka awm thlak chuan ka lo nula ve zuar tawh sia, a fanu chu min it hi a lo ni reng mai le. Kei lah chuan engmah ka hrethiam si lo. Hmanah kum 17 mi vel ka nih hian ka awmna ka ute chhungkua hian min zinsan lawk a, keiin in ka lo nghak a, a thlamuan thlak vak loh. Chumi tum chuan ka pa chu a rawn zin dawn tih ka hre lo va, ka ute pawhin an hre hek lo. Chutah le, keimah chiah a In ka nghah lai chuan ka pa chu a rawn lang hlawl mai a, engmah hre lawk lo mai la, chutia rawn thleng chu ka lawm hle a, ka thla a muang tak zet a ni. Ani chuan min duat em em a, min beisei ang tih rinhlelhna reng ka hre lo va, ka ring hek lo, ka awmna ka ute chhungkua mutna leh ka mutna kha inngeng inhmu thei vek kan ni. Zan a lo ni a, ka pa nen chuan pa fa mutin kan mu tlang a, amaherawh chu ka beisei loh thil a rawn thleng ta. Chutia thlamuang taka ka mut lai chuan min khawih a tum ta tlat mai le. A awm dan chu dik lova min mutpui a tum tih ka hriat chuan ka tlawh vak a. Khum atangin ka zuang thla a, inbualna pindanah tlan lutin ka inkalh khum nghal. Bang atangin a rawn lawn a, Bawihte, lo kal rawh, engtin mah ka ti tawh lovang che, ka tihpalh tak zet a ni, tha takin ka mu tawh ang, i bulah pawh ka mu tawh lovang a, khutah khuan ka mu daih ang, lo kal rawh, engtin mah ka ti tawh lovang che tiin min thlem a, chumi zan chuan ka bulah pawh a mu tawh lova, kei pawh chu him takin ka mu a ni. Khatiang thil a thlen hnu khan biak pawh ka be duh lova, a bul hnaiah pawh ka awm duh hek lo. Ka pa khan hrehawm a ti ve hle in ka hria, a chet dan a dik lo vei em a nih kha. Hun a lo kal zel a, khatiang thil thlen lai kha chu ka la naupan lai, tleirawl at lai daih a ni a, hriat pawh ka hre reng tawh lova, ka chungah a chet nawn duh emaw, a ngam emaw pawh ka ring tawh lo. Kei a fanu pawh nula ka lo ni ve tawh a, ka chungah ngam pa takin a awm leh ang tih rin ngaihna reng ka hre tawh lo asin le. A nupui hmasa a boral hnuah ka pa hian nupui dang a nei tawh lo hrim hrim a, a fate lah chu eizawnna thil avangin khawhranah an awm vek tawh a, an unau zinga naupang ber dawttu a farnu nen chuan an khawsa a, keiin ka zu fin ve leh a ni. Khatia ka lo nula ta kha min la beisei reng tho nia mawle. A fin kherek a chhuak a, kei lah chuan ka hrethiam der si lo. Tin, min beisei tih pawh ka hre si lo va. Tlawngkamah leilet a nei a, chutah chuan hnathawk turin min riahpui a. Vawi khat chu le, tleirawl ka nih laia min beiseina neih kha a la bo reng reng lo tih lantir lehin min mutpui a tum leh ta nih chu. Chu veleh a rang a rangin ka tal pit a, a thil tum chu tenawm ka va ti tak em. Palai te pawh hmu vek tawh ka ni a, ka pasal tan chiah ka thianghlimna hlan ka tum lai a, Min sual leh chu ka thinrim em em a, ka theih tawp a chakin ka tlan chhia a. Lui lam panin ka tlan zel a, tlawng luia zuan thlak chu ka tum a ni. Thih ka hreh lo reng reng, a hrehawm em em a, ramhnuaiah hmeichhia kan dawi a, kan ṭawih bik hi chu a pawi ngawt mai. Tlawng lui te chuan chhanhimna zawnga an lam pana ka tlan hlawp hlawp lai te chuan lo tlan rawh kha a rawn um che nia tih ni awm takin an zinga tel ve turin muang changin an luang dul dul a, a then te chuan min rawn man hman hlauvin lungpuiah te chuan an insawh per chuai chuai bawk a, ka dinhmun hlauhthawn awm tak chu an hria, ka hlauthawng hmel te chu an hmu a ni. Ka tlanna a hnim te pawh chuan luhlul an chhuah lo va, nem taka awmin ka pal liam tak hnim te pawh chuan min umtu laka ka him theih nan min hliah tumin an inperh tho vat thin. Nimahsela, chung zingah chuan lal lo kawng ka kian ngai lo tia suahsual rawngbâwl ching an awm a, anni chuan kawng min ken that duh miah lo avangin duh anga chak pawhin ka tlan thei ta lo. Min nghak reng tu lui ka thlen hmain min man bet a, ka zuang thla hman ta lo. Ka va han hlau tak em. Kei hmeichhe awm nem, theihtawp tak meuh chhuah a tlan chhe ve tha chu engmah ni si lo. Min man bet tu lah chu fit ruk lai a sang, palian tak a ni a. A lak atanga tlan chhuah tum chu ka tan thil thei a ni lo va. Tang eng ang mah ila ka hneh lo va, min hringtu ka pa laka tang ngei chuan ka tlawm ta. A tum ang ngeiin a fanu chungah chuan a mipatna a lantir a, tihchhiatin ka awm ta. A va han rapthlak em? Ka chunga thil thleng te hi e, rapthlak sawina tawngkam hian a daih sengin ka ring lo asin. Ka ngaihtuahna zawng zawng hi a bing chuk chuk a, Eng tih mah ka tui thei lo va, ka sawi chhuak ngam si lo a ni. Ka chhungte hnenah emaw, thian tha te bulah emaw sawi chhuak ni ta ila, tlangval danga fa ni ta lo chu engtin nge an ngaih ang le? Min sual lui tih te chu an pawm thei dawn em ni? Chung ngaihtuahna te chuan. Kei mi dawi zep hi min tih dawi zep phah lo thei si lo va, ka tap thin a, ka chhungte hmuh lai emaw, ka pa hmuh lai emaw erawh chuan ka tap duh ngai lo va, a hmuh laia ka tah chuan hmeichhe rilru dawi taka min ngaih ka hlau ve tlat a ni. Vawi khat min mutpuina chuan mi hriat lovin keimahah rah tha lo a chhuah tawh a, vawi khat min sual hlawhtlinna vek chuan kan chhungkuaah rah tha lo a rawn chhuah ta. Nau ka pai tih chu zep theih a ni ta lo. Khawtlangin an hriat hmain ka chhungten an hre ta a, an thin a va han ur teh reng em. Dik taka sawi chuan nula kan lo ni ve a, kan hmelin mi hmel ang mah suh sela, duh dertu kan hmu ve a ni. Bialpa te pawh ka nei ve a, anni chuan palai an rawn tir a, nimahsela ka chhung hmun danga miten an rem ti thei lo va, chumi chu i nei dawn nia, a fel alawm tiin Pastor min neih tir khan tum ve hle. Kawng leh lamah chuan dem theih ngawt an nih lohna lai a awm ve in ka hria, a chhan chu sawn ka nih hrechiangtu an ni tlat. Chumi avang chuan duat pawh min duat em em a, miten min en hran mai loh nan zahpui awm lova ka khawsak kha an duh ber a, theihtawp chhuahin sikul pawh min kaltir ve a ni. Pasal chungchangah pawh ka tan chuan an duhtui ve hle a, chhungkaw danga lawi tur ka nih avangin min hmusit theihna tur ina mo chu an ngai ngam bik lo a nia nge. Nimahsela kan tum loh lamah theuh kan kal chu a ni ta ber mai. Palai pawh hnara Pastor Pathian ṭih mi neih tir min tum lai leh Matric zirzawm tura min sawm luih luih lai kei pawhin zirzawm tuma ka inbuatsaih laia nau ka han pai chu min hmangaihtu ka chhung leh khat te tan chuan thinrim lohna chi reng a ni lo. Chutah bialpa te fa pawh ni lovin min hringtu ka pa lakah a la han ni leh zel te chu a rapthlak an ti a, an zahna chu thinurna chuan a hliah hneh hle mai. Ka duh lo chung man beta sual luih ka la ni leh zel ta si a, ka chhungte chu an inrawn khawm reng a, nau pakhat pawmtlei te chu a harsa hleinem, then rawh tiin min hruai te pawh an tum a ni. Ka tan awm ngaihna hriat a va har tak em? Tlangval laka che sual ten sawn an bawm a, an zah thin zia te, an bialpa te laka an rai avang pawha an zah thin zia te chu ti awm tak a ni a, keia lakah chuan nep tak a ni nep tak. Kei erawh chu bialpa pawh ni lo, ka pa fa ka pai chu a ni si a le. Kan khawtlangin an hria a, hma kan tih zia te kha hawi ngaihna reng hi ka hre lo va, pawn chhuak tur pawhin huaisenna neih a har a ni. Palai rawn tirtu ka bialpa rilru nat zia te kha aw! A tuar a va han chhel tak em! Thingtlang in sawmnga pawh tling tha thum lo khawpa khawte leh pen hleh ni mah ila, a khawtet avang ringawtin mi hriat kan hlawh loh phah chuang lo. Chu kan chanchin chu kar lovah a thang chhuak a, Zoram mipui mak tih a tling a. A hun lai khan keini aia lar chhungkua kha an tam pawhin ka ring lo. Khawtin titi a tling ve in ka hria, hei vang hi lawm nausen pianghlim te aia ka ṭahna ki a dang a, vanduai tur reng a piang a ṭap chhuak ka ni ka tihna chu ni. Sawn rualpui te pawhin an en hrek hrek kha a lo nula ve a, a pa fa zu pai leh pek a mawle. Hmalam hunah eng harsatna in nge min hmuak leh dawn le? Kan la hmachhawn zel ang chu. Ka dinhmunah hian awm ta la, engtin nge thutlukna i siam tak ang le? In atangin ka chhuak anga ka nu unau te an fate bulah ka kal nghal ang tih a ni ngei ang. Ni e, kei pawhin chu i ngaihdan ang chuan ka chhungten min tur reng a, amaherawh chu ka tan erawh ngaihdan siam thiam a har a, zahna kawna ka thut laia thutlukna siam vat chu a harsa a ni. A fa a rai avangin ka pa chuan hrehawm a ti ve tho va, mahse min hmangaih si a ni. Nimahsela, kei chuan nulat tlangval inhmangaihna angin ka hmangaih thei lo va, a harsa ve bawk em a ni. Hmangaih miah loh kianga awm chu e, vanduaina kawng khat chu a ni chiang alawm. A nia lawm, inngaihzawn leh induhtawnna ah chuan tisa chakna te awm a, hmeichhiat mipatna hman pawh a man hla a, a nuam thin. Nimahsela chutiang zawng zawng chu keimah ah hian. pakhat mah a awm ve lo va, chak leh nuam tihna ka nei lo ringawt pawh hi tap lovin piang chhuak pawh lo ni ta teh reng ila, vanduaina chu a ni zel tho mai, a pawi asin. Ka nu tak fate leh a unaute zinga upa ber fate chu kan awmna khuaah chuan an rawn lang leh hlawl mai a, an rawn kal tur thu hi min hrilh lawk lo va, min rawn hruai an tum hi lo ni a, chutia an rawn tih tak thutah chuan an rual a haw mai chu a tha ang em, tha lo vang em tih pawh ngaihtuah thiam a harsa em em a, hma lama hun tha thlen tir tur pawhin ngaihtuahna hun min pe lo hrim hrim a, chutiang teh thut chu ka tan thil awl ai tak a ni lo chiang hle. Ka ngaihtuah vang vang hnu chuan lo han haw chho leh phawt mai ula, tha ka tih leh ka rawn chho mai dawn nia, tunah mai hi chuan engmah ka la hrethiam lo va, ngaihdan pawh ka la siam thei lo va ni, ka ti ta ringawt a. Ka awm dawn emaw, awm dawn lo emaw, rilru fim taka awm phawt ka duh a ni. Thinrim tawhna ka lai a, chutianga an thu valh phelh zawnga thu ka lo nei ta chu an thinrim belh em em a, I nu thisen pawh i hlau lawm ni te pawh min ti hial a, boral tawh ka nu chu zah turin min ti a, ka hrethiam tho. Nimahsela e, ka tan chuan thawk leh khata thutlukna siam kha a harsa a, mifing ni lo mah ila a finthlak lem loh tlat a ni. Chutah min hmangaihtute chuan tuna i rawn kal theih loh chuan i nu bungrua i rochun zawng zawng hi kan la chho vek ang an ti ta a. Ka nu puan thul khung, puan bu leh thil dang roh taka ka kawl te chu an khawm ta hmawk hmawk a, an la ta vek a. An thinrimna chu min hmangaih vang a ni tih ka hria. Amaherawh chu hmangaihna hian chin tawk, thlen tawk hi a nei ve dawn lawm ni. Khatiang em em a ka nu ro nen lama min laksak kha ka lo ring ngai lo asin le. An han la ta thut mai khan ka rilru hahna chu thinrimna ah a cho chhuak a. E, khatiang em em a, an chet vei chu le tiin an hnenah chuan ka kal duh ta lo a ni. Ka thinrim a ni tih an hriatin pasal dang i nei anga chuti khati tiin thinrim chungin min vehthlem leh hnuhnawh a. Nimahsela, ka lungawi tawh bik si lo. Pasal dang nei mah ila keimah a ser nung hi a reh thei dawn chuang lo va, a thi thei dawn chuang lo, a nung reng dawn. Chuvangin a tawp ka thleng dawn ka ti ve ta hmiah mai a. Ni e, kan awm dan hi nulat tlangval inhmangaihna a ni lo chiang ngei e, nimahsela a tawp thlenpui a, pasal anga pawm mai chu ka tum nghet ta a ni. Tunah chuan khatih hun lai ang khan tumahin ka chanchin an sawi ngai tawh lo va, min ti buai tawh ngai lo. A hun laiin hrehawmin buai deuh laih chang te awm ve bawk mahse kum a lo vei tam meuh chuan i ni te i pa te chawm tura Pathian ruat i lo nih hi le, an ni an upa tawh a, hna an thawk theih tawh lo a ni ber a, nangin thawhchhuah te i lo nei a, i in enkawl a, hmun danga i awm lo te hi Pathian remruatna pawh a lo nih dawn tak hi le an ti ve hial tawh a, pasal dangte chu nei ni ila chhungkaw dangah mo i ni dawn a, inthlahrung reng reng i ni awm ang a, hetah chuan mahni in a lo ni a ti ten ruahmanna dik nia an hriat thu te an sawi ve liam luam ve ta. Sawi tak ang khan khawtlang mite pawhin min en liam mai mai tawh a, min fiam leh zauh a, kan nui ho leh tar tar thin. Ka dam loh ni khuain Sialsuk damdawi in hi kan pan thin a, PHC doctor phei chuan min hmuh hian tu nen nge in lo kal hi an ti ngei a, ka pa nen ka han ti a, in pa nen maw? Awh ka tih palh i pasal nen maw? ti tein min fiam kher zel a, ka pal zut mai mai tawh. Tunah hian fanu pakhat leh fapa pakhat kan nei a, ka fate nen ka pa kan ti dial dial mai mawle. Khai le, ka pa nupui ka nih dan chu in hre ta a, in ngaihdan hriat a chak awm vak loh, mahse ngaihdan chu in siam thiam tawh ngei ang. Fa ka neih hnu hian zirna lama kal ka duh leh deuh avangin National Open School-ah Matric ka zir tha leh a, ka pass ve hram e. Tin, ka fate pahnih an len viau tawh hnuah Open atang bawka pawl 12 ka pass dan te hi sawi zel chakawm tak chu ni. Amaherawhchu dah tha rih phawt ang aw. Thil mak tak, mihring ngaia thil ni thei lo khawpa mawi chanchin ka hrilh tawh cheu a, tunah chuan va hrit emaw min tih avanga vanduaina ka tawh danah ka hruai lut dawn cheu a, zen rim in nam ve rum rum mai thei a ni. SSA hnuaiah hian special trainer in ka thawk ve a, lawmman kha tam lem lo mah se keini chhungkaw tan chuan a hlu em em a, kan intunnunna ber pakhat pawh a ni. He hna hi kum 2012 March thla thleng a thawk tura lak ka ni. A hminga thla hlawh han lak te kha nuam ve a, thla thar kan nghahhlelh ve thin teh lul nen ka hna chu tawp ta. Hotute hnenah chuan April thla kan thawk chhunzawm zel dawn em tia ka zawh chuan kan chhunzawm dawn loh thuin min lo chhuang a, a uiawm ve duh hle. Chutia tih tur awm ta lo chu tiin April nili kum 2012 ah chuan thlai chi thlak turin rama kal ka tum ta a, ni dangah chuan zing dar riat velah khua kan chhuahsan thin kha a ni a, chumi tumah erawh chuan ka chhuak tlai em em a, vawiin chu eng nge maw ka hriat ni, ka peih lo ngei mai ti chungin peih lo chung chungin dar kawpelah ka chhuak ve chauh a, ai kaihtu ka nei dawn tih reng ka hre si lo. Keini thingtlang nu mawl mang te chu khawpui nu incheng vawng thlip thlep teh angin zing karah inthiar ve thlip thlep ve hek suh. Kan hmuh apiang te hmawm mai thin kan nih avangin ek chhuah hun bi pawh a awm hlei thei lo. Chutia lo kawnga ka kal lai chuan ka ek a chhuak ta tlat pek a nih chu. Em ka phurh chu kawng sirah ka nghat rawp a, kawng thlang lamah chuan ka chheih raw kha thla nghal a, a chhuak tawh lutuk. Langsar taka nutling ek thuam hek chu changel phenah ka dai leng ta a, nimahsela a hmun kha a awih deuh a, thut a rem lutuk lo va, tan deuh tauh a ngaih avangin ke a lo kham deuh bawk nen a piah deuhah ka insawn ta a. Ka thu fel deuh awr tihah chuan thawk leh khatah ka bag dinglam hi a rawn ri chawrh mai le. Ka tlu riai riai a, a chhan ka hriat mai loh avangin eng nge ni ang aw ka ti mai a. Rim hriatna ka la hlauh loh miau avangin zen rim lam rum rum chu ka hre thei a, silai a ni ang tih rinna pawh ka nei lo. Hmanlaia a sen a awm chuan bomb a awm a, a puak duh an tih erawh kha chu ka hre chhuak a. Chutia a ngaihna hre lo taka chhuk zawnga ka tluk lai chuan ka lam pana rawn tlan ri set set hi ka hre ta. A hming leh awmna khua chu ka sawi lo mai ang e, a tan a nuam lo palh ang e. Pala tha lai tak kum 25 mi kan khua a thingzaitu tur zawnga lo kal hmel chu a rawn lang hlawl mai a, a hmel atang khan a hlau tho hle tih a hriat a, rang takin a rawn tlan thleng a, E ka pi, ka duh lo, khawvela ka duh loh ber danin ka awm ta, in pa chuan min hriat hunah chuan min that duh ngei ang tiin min rawn kuah a, chutah chuan silaiin min kap tih ka hre ve chauh. Ka rilru ngaihtuahna a la harh vek avangin kei chuan, E, tihpalh chu thil awm thei alawm, chutiangin a that reng reng lovang che, lungngai suh tiin ka lo hnem a. Chet ka han tum a, ka thei ta hauh lo mai. Hei, ka che thei der lo a nih hi ka ti leh a. Min kaptu chuan kawngah min paw chho va, min kaptu khan a kal rualpui a nau hnenah a lu ah silaiin kah a ni tih kha a lo va zual ko tir chu niin ka papuia fate ram kal chu ka hmu a, min rawn ṭah hawm hawm a, kei chuan enga tinge in rawn ṭah tak vak vak mai chu le tiin a ngaihna ka hre lo kher mai. Aw, i thi an ti che a, e ka thi hleinem min ṭah reng reng suh u. A nih leh engtin nge kan tih ang tiin an bang bo hle mai a, kei chuan ka phone kha khulaiah khuan a tla a, zu chhar ula primary zirtirtute phone number ka nei vek a, kha kha en ula inchhiar ang a. Chumi lovah chuan a hmasa tura ka ngaih chu Sialsuk ambulance kha ko ula, doctor phone number pawh ka neih kha tiin ti dan tur chu ka hrilh a, chumi a chin chu ka tawng thei ta lo. Luak chhuak nain min rawn zui a, ka luak ta bawrh bawrh a, mipui lo kal pawh ka hmu thei a, hlang an siam tih pawh ka hria. Ka luak a reh hnuin min puah a, hlangah min dah tih pawh ka la hria. Min zawn lai erawh chuan ka hre lo a. In kan thlen lai pawh ka hre tawh lo. Ina min mut fel hnuin ka luak a chhuak leh a, chu chuan min ti harh a, ka luak leh ta bawrh bawrh a, luak chungin ka lu kha ka han khawih leh a, thisen a lo tam ta si. E khai, ka hliam chu na deuh dawn a nih hi ka ti rilru a, ka hliam kha a sa hut hut a, mahse chutianga hlauhawm lutuk turah ka ngai lo. Ka pa, ka pasal hnenah chuan Engtin nge ni ang aw ka ti chhuak thei hram a, ani chuan min thlamuan a. Samlukhai motor te an han bia a, Aizawla UPC motor an be bawk a, a rang lama inla turin ruahmanna an siam a. Motor a min hlang lut lai ka hria a, min kalpui ta vang vang a, khawilai hmunah nge motor danga min hlan ka hre tawh lo. Aizawl Civil Hospital kan thlen lai pawh ka hre hek lo. CT scan min tih lai pawh ka hre lo a ni. Zan ni maiin ka hria, ka lu hi an khawih a, a na ka ti khawp mai. E, in hel nuai mai elaw ka ti a, doctor ten khawih lo ve an tih bak ka hre leh tawh lo. Min zai atanga a ni hnihnaah chiang takin ka harh ve thei chauh a, ka hmai a vung khat vek. Ka kam sir a ka hriatna kha a tha lo ta nghal a, thil ka ei leh in te kha a liam leh liam loh ka hre ta lo. Min kah dan kha hetiang hi a ni, an nau nen ramah an kal a, kei kha an hmaah ka awm a lo ni a. Khatia changel phena ka dai leng kha va hrit emaw min ti a, duty silai siam chawp mu sepin fit 20 vel atangin min rawn kap ta a ni. A mu pathum kha ka lu ah a lut a, ka ban ding lamah a lut bawk a. Ka lu a mi mu hnih khan ka thluak a thleng pha lova, mu khat te rawh kha chuan ka thluak a thleng a. Khatia a mu an han phawrh khan a tha e an ti mai a, Meng thei lova ka mut laiin surgery doctor pakhat chuan ka u hnenah, I nau hi a mu pakhat hian a thluak a thleng a, hetianga in awmpui mai mai chuan mihringah a chang dawn lova, a kaih reng dawn a ni. Chuvangin Gauhati-ah ka refer ang che u, in duh em a tih ri ka hria a. Engtin tin emaw pawisa an pawt khawm a, Gauhati-a kal turin kan inbuatsaih ta a. Amaherawh chu thlawhna ticket kan chang mai thei lo. Thawh leh nia min kap a, Pathian nia kan kal ve thei chauh a ni. Kan thlen thlakah pawh min la zai thei lawk lova zirtawp nia min zai chauh a. Neuro Hospital doctor te an thiam bawk a, ka lu chu an zai hawng a, ka lu ruh them lut te leh ka thluak tlem an paih ta a ni. Neuro ah chuan thla khat leh a chan ve lai kan awm a, chutih lai chuan ka mal veilam leh ban veilam hi a che thei lo hrim hrim. Engmah a hre hrang lo bawk a, vote leh sa pawh a hre hek lo va, min mut tir ngar ngar mai a ni. Doctor te chuan thla khat leh a chan ve hnuah in check up turin min ti a, amaherawh chu Aizawl Civil Hospital te nen an lo thawh ho avangin Gauhati kher pan a ngai ta lo va, thawk huaina tham a ni. Kan haw chho va, damdawi inah khum kan chan loh avangin Aizawla kan chhungte inah kan lut a, ka pangkhing a that theih nan theihtawp chhuahin exercise min lakpui thin a, ka lawm khawp mai. Neuro doctor te khan kum thum chhung thlah miah lova ei tur damdawi min chawh a, Aizawlah lei tur a awm ve tho vangin kan lei khawl duh lem lo. Kan in check up ta a, doctor pakhat khan khu lama damdawi min chawh kha kar khat ei la a tawk mai a ti mai a, kar khat ei chu ka lei a, doctor damdawi lehkha ah pawh a inziak thlap a ni. Kan khua a ka haw phei hnuin damdawi chu ni sarih ka ei a, ei tur a awm tawh loh avangin a ni riatnaah chuan ka tal buai ta. Phuk zawl an tih ang hian ka awm a, i au vak vak a, ui ang ten i au a te min ti a, an sawi kha ka hriat a ni mai. Aizawlah kan inphur phei leh ta a, khami effect avang khan vawili vel Aizawl kan pan a ni. Mahse a hnuah damdawi chu ka ei chhunzawm leh ta a, ka zia deuhin ka hria. A hma kha chuan biak theih loh kaih ten ka lo awm thin a, amaherawh chu nakinah chuan chutianga ka awm dawn chuan keimahah inhriatna ka nei thei ta a. Ka ha hi a rawn ri hmawk a, a mu nghal chuah chuah a, taksa a rawn fan a, chu veleh min malis vat ta thin a. Chutianga ka awm tawh chuan nikhua ka hre tawh ngai lo va, ka harh chhuak leh chauh thin. Chutiang chuan thla khatah vawi thum te ka awm thin a, a buaithlak thin khawp mai. Amaherawhchu damdawi khan min chhawk a, ka ei atang chuan a zia ta hle a ni. Min kah atangin kum hnih a lo pumhlum ve ta reng mai. Nikum February khan ni khaw hre lova ka awm te kha a reh ve ta a, hma ka sawnna hi Pathian malsawmna ka dawn vang a ni. Amaherawhchu a rawn lan dan kha a dang ta thung a ni. Ka taksa a chak loh deuh laiin ka zang phel zawng hi a chhung atangin a rawn za ta thin a, hei hi hrehawm ka tih ber a ni a, kaih ai pawha hrehawm ka tih zawk a ni. A na lutuk hi awm ngaihna reng ka hre thin lo. Pawn lam atangin a sa hi hriat a har em em a, min khawih pawhin a lum tih ka hre ngai lo. Chutih laiin a chhung lam erawh a sa hut hut reng fo a, tin ka biang te Beng te, khabe te hi chutiang chuan a rawn sa chhuak leh bawk a, a hrehawm zia hi sawi thiam chi pawh niin ka hre lo. Chu chu tuna ka awm dan chu a ni a, nausen dangte aiin ka ṭahna awki hi chu a dang deuh chiang a ni. Kan chhungkaw dinhmun chu tunah chuan a awhawm ta lo hle mai, hna engmah ka thawk thei tawh lo va, ka dam ṭhat changa in lama eirawng lo bawl ve te chu ka tih theih tawk a ni mai. Ka ni leh ka pa, ka pasal lah chu hnathawk thei chi an ni tawh lo va, kum 70 leh kum 80 chuang an nih ve tawh avangin hnathawk tura phut chi an ni tawh lo. Ka fate lah chu an la naupang em em mai a, a nau mipa zawk hi kan harsat em avangin nikum khan pawl ruk a chawlhsan a, a tul ang ang a thawk ve mai. Job card kan nei ve a, chutiangah te chuan kum tling lo ni mah se thawk thei dang kan awm lo va. Kei lah chu ke in hla tak ka kal thei si lo. Khawtlang mite hriat thiamna zarah amah hi a thawktu ber a ni. Mi hnuaia han inhlawh turin a kum a la naupang a, thil harsa a ni si, a buaithlak khawp mai. A u hmeichhia erawh hi chuan a theih chen chen zirna hi chhunzawm se ka ti hle a, nimahsela ka dinhmun atang chuan a harsa si, rual ka awhpui bawk nen rilru hi a hah duh ngawt mai. Vanneihthlak takin Aizawl mel thuma awm kan chipui chhakchhuak Pu Saia leh Pi Thanpui te chhungkua chuan awmpui tur an duh hlauh mai a, chutah chuan kan fanu chu kum in atangin a awm phei ve ta a, a awmna te hi an fel em em a, nu leh pa ang chiahin ka ring tawk a ni. Mel thum kawnah dawr an nei a, chutiang te chu ka fanu chuan a nghahpui ve thin dawn a, open ah pawl sawm a zir mek a, Admission man te, monthly fee man te a lo thawk chhuak a, a lo into delh kha keini tan chuan thil hlu tak a ni. Aw le, eizawnna engmah kan nei tawh lo va, engkim mai hi kan lak atangin a thlawn hlawk a, Health Department hnuaia la thawh zel te kha ka va han chak tak em. Ka tuina zawng tak a ni asin le, mahse a theih tawh rih si lo va, enge kan ei tak zel ang le. Retheih tawhnak a laiin kei lah chu in check up ngai reng, enkawl reng ngai ka ni si a, rilru hi buai map lo thei lo a ni. Min kaptu khan hrehawm a ti em em a, a tap zawih zawih thin. Keini lam atangin ngaidam mah ila, dan lova silai a lo kawl avangin lock up ah rei lo te kha chu a tang a, an khur chhuak leh vat a. Ni e, khatianga harsatna Ka lo tawh takah chuan in enkawl nan sum tam tak sen a lo ngai a, min kaptute nen a chanve chanve a inchawisem turin kan inrem a, amaherawh chu an harsa ve si a, an duh ang pawhin pawisa in min la pui thei lo ta zel a, eng pawh ni se a hun takah Pathian hi a rawn chet ka ring tlat a, chu chu ka beisei pawh a ni. Awle, ka chanchin hretute hnenah min tawngtai pui turin ka ngen a, dam taka ka awm leh theih nan ka mit te a lo fiah leh theihna tur pawhin min tawngtai pui hram hram dawn nia. A address hi Ramnghing-Liani Mapui tih a ni. Kan ngaihthlak ang khan he thil hi a thlenna a rei tawh a, mahse a hringnun zawh chhoh dan hi rapthlakin hrehawmna hian Khawvelah a chungah thla a zar reng a ni ber mai a, hetiang thil kan tawng ve lo te hi kan van nei a, chutih rual chuan hetiang tak maia van duai an lo awm thin hi a pawiin an lainat awm a, tin, mi duk dak lo, mi nunrawng te vanga engmah sualna leh. Thil pawi an khawih pawh nei lo ten an tuar thin hi a pawi thin hle a ni. Kan thu ngaihthlak te kha kan rilrua thawh dan ang angin comment lamah kan lo sawi zui ve dawn nia.